Thatu bulte le zol nei te bung somni pasari na Gibeon mi te ne na insom na Seke machangin Israel te chu anria bu Gilgala chuan anron kir le a helaya hian ri laute a mi mak tak tak te to tu anneya anni chuan inrem na siaman do a chungram ai o te chuan ram hlatak atang local anni anti chu anlan dan chuan dikin alang boxi puan hlui tak an inbela phekhok hlui tak thom to te anbuna eitur anron ken te chu amwar un to a wain peng hlui takte a che thom to te nen manho taka jinna a siam that ni om tak te in alanga ram hlatak mai Palestina atanga hlatak atang local ni om takin hetiang hianan soya lalpan ami tita na athil ti dan chu kan lo shia a chu wangin Israel fatinen inrem na thu thung turin kan local ani anti a Hebraimi te hi kanan ram an lo lu huna milim be ho namte ne na inrem na siam tung changa film khur tu rawau khan na pek an ni a chuwangin shrai tu ti chuan kan singa chingve in lo ni reng ange engtin nge in hne na thu kan thun theyang an ti a an ni chuan hetiang hian an changa ichia hloti kan ni hi an ti a zo swa chuan chik le swalin tu ti nge in ni khoi changa local nge in ni ti in asot le a an thu soi to tlip nan le thudik an soi ni ti fianan heng kan ei atana kan chang ti hi in hne na local tura kan lo chwa ni in kan in atanga aluma kan ron ken ani a nima sila tu na song ente ma u aro hol to a amar un to hi tin heng wain peng kan thun na te po hi athar ani a ente ma u apo vek to hi heng kan puan te le kan pheikhok te po hi kan local na athui khopa athui vek to hi anti a chulem chan na chu a hlotlinga Hebraimi ten lalpa po anron lo Zoswa chuan remna chu anma ni nen chuan asiam ta a anzinga chengve turin thu an titlu a lalfa ti chuan an hne na chia an chama thu an thlun nu ni thum le ka chuan thudik chu an chile te si a an ko chen om anma ni zinga lo om ve reng an ni ti an che chwaka heng hi an nun chan him ani theinan an ti ani Israel te chuan bum an ni dan an sha chwa chuan an hole maya ni thum lek an kal nu chuan Gibeon ho khwa te chu an thenga aram lailia omte an lo ni a an thin chu arim deu dewa pungkhom ho zong zong te chu million ho chunga chuan an phun noita a nima sila million te chuan an thil lo ti to chu sut le an du lo Israel te pathian chala an hne na chia an lo cham to awangin Israel kha te chuan an khoi lo Gibeon mi te chuan milim biak ban san Jehovah beve turin thu an tiam to a an nun hum him na chu pathianin kanan hau milim bia te ti chimi tura thu alo pek to bo chiat na ani lo Hebraimi te chuan chia an cham to awangin swal an khoi ani lo in thu tiam chu bum na awang ni ma sila poisak lo mai tur ani lo mi in thu atiam chu thil dik lo di tura in tukna awm lo chuam aser tur ani lep na emo phubalak na emo mani ma khwa ata na emo checham chu bo chiat thei ani lo moidu thei chu lalpa tan ten om ani mi lalpa tlanga chawa a mun thiang nim ding chu mani ta na poi tur po chechama tiam to chu tidang lam ngai lo mi ani Gibeon mi te chu anzinga chengve turin phalsak anni a nima sila boy angin na nuai num ber an thokang he thil hi lom takin an poma an nun na chu heng thil awanga ni le thei an ni awangin Zoswa hne na chuan ti hian an soya ente ikuta kan oma ingaya thale dika shat ang chuan kan chunga hian ti zel mayang che am ti a ti chuan kum tam tak chung chu biak buk rong bol tu a an oma Gibeon mi te ram chuan khopui pali a hwama mi pui te chu lal ro rel saka om an ni lova upa ti le ro rel tu te ro rel sakin an oma Gibeon mi te ta na an khopui poimo ber Gibeon chu kholian tak le dal khopui ang ani a mishing zongsong po chu mi chak tak an ni si a Israel te an hlauzia lan na chiang tak mai chu tiang khopuya mi poimo le thil ti theiten an nun na humna tura khati taka anin pha hniam kha ani nima sila Gibeon mi ti chuan do tel lovin Israel te chu lo dor sila anta na thazok dayang Jehovah hne na an in pumpe ka wang chuan an nun na chu zo in a oma
an bum na chuan ming chiat na le boy ni na athlena pathian chuan mi in ringlo mi ni na bansana Israel te azom ve chuam thutia mal som na thupek zom tu te chan ang chu a chan tir vi ang hetia nga asoi zinga hian an telani inzinga telve le mi khwalte tia hian thiltem te ti mai lawa chuan Israel te du sakna big le zalen na zong zong chu an chang phawek ani lalpan asoi dan chu hetiang hi ani ramdang mi inzinga khusave an om chuan in ti chetur ani lo ramdang mi inzinga khusa ti chu in tan in rama mi reng ang an ni tur ani a nangma in mangai angin I mangai tur ani nangni po ay guptarama khan ramdang mi in ni kha kalhen ku chungchang le thilhan dana chuan hetiang hian thupe kani a in kha te thlenga tan mi puite le namdang in hne na om te tan po dan ang khat chau a om turani lalpa ma a namdang te chu nangma ni ang chia an ni ang chutiang chu gibion mi te chantur chu ani mase anbum na awangin tundin mun hi an changta a chung lalkhopuya cheng mishing zong zong po chu mi chakni si ti an thla te thlenga thingfom tu le tuichoi tu a siam an ni tamai chu atlom thlak hle ani bumna ti tur chuan ri thei tak angin an lo in entir tu a chialo an ni na tura chin chia na nge tak chu a bet tlatani an thla te zela chuan pathianin dot le thil dik lo a huat chia alang zel don ani Gibeon mi te Israel namne na anin pek na chuan kanan ramlal dang te chu atizam hle a chutia nga Israel te hne na in pe mai te ti dan tur le phubalang na tur chu an ruwa mana Jerusalem lal adoni zendika kai shwai na in kanan ramlal panga te chu Gibeon mi te dau turin an in thurwala an chirang e maya Gibeon mi te chu in veng tur chuan an in pe man lawa ti chuan Gilgala chuan Joshua hne na thu an thona Ichialo te hi ngai tha suang che rang takin kan hne na lo chawla minron chandam la minron jan puiro tlangrama ching hau amor lalte min bei turin an pungkhom chia me ti in Gibeon mi tan chau ani lawa Israel te tan po a hlau omani he khopui hian Palestina laili le chimlam kalna chu adala helai ram hi ne nge atul ani Joshua chu Gibeon te chanchuak tura akal chwa thuai atula khopui hne to te chuan an lobum to awang khan an somna chu aron ngai tha an lau hle a nima sila inrem na an nei to awang khan an mani chanchwa chu lo thei lawa angaya pathian ron lovin hemi tum hian akal chuak lo lalpa chuan athil ti tur chu tingai turin ati a hei hilalpa thu chu ani ikuta kapito ofeka tuma ima achwan anding theilawang ti chuan Joshua chu Gilgal atangin indomi zong zong nen chuan an han chawa zankhwa in an kala jinglama chuan Gibeon ho ti omna chu an thlenga ti chuan Joshua chuan abeita thuta intiam rol ho lal sipai ho ti chu hlavin an boita nuai nuaya ti chuan Joshua ma a chuan sipai rol tam tak mai chu tlanga chuan an tlan chawa an that chiama Bethoron chawna an liam thlak na hmuna an omlai chuan rial hlo om tak alo tla a lalpa chuan wana tangin rial lian pui pui na den tir chiama Israel sipai ten khan daya an sa lum ai ma in rial den lum chu an tam zo kani amor ho ti chu tlang lama chuan an tlan chia a biruk na an zunga Joshua chuan chung lam tlanga tang chuan alo thli ringa an na tho zo vek na turin ni chuan adai don lo ti asia a an mel ma ti chu an tlom vek lo chuan an inpun khom li anga an rondo li ang ti alawa Joshua lalpa hne na thu asoya Israel mi puite min mu nge ya chuan ni a Gibeon kho chunga ding ri ro nangpo tha a aizolon roma hian om ring ro ati a ti chuan mi ti chuan an mel ma ti chunga phoba an lak ma lo chuan ni chu ading taringa tha po chu a om taringa ti chuan ni chu van lai zo la om taringa ni khat pum hlum lai tlak zai reng reng a rel lo tlani tlak ma in lalpan Joshua hne na athil tiam chu ti hlotlin ani melma zong zong te chu an vain akota pe kan ni chumini athil thleng chu Israel te tan sha dreng ani lalpan chu tianga mishing o angai thak ni ang chu ama in ni reng reng a om ngai lawa anuwa po a om ngai hek lo lalpan Israel ho ti chu adaw pu ani si a turni chortlapui anding reng mani muna ithaleng chuak enga tile ifeitle zor zor enga chuan thin urin ram ichil chuaka
thinrimin hnamte ipalta imi ti chandam na ni chuak isyak thi a chandam nan chuan miswal in achung hlip zavin nga chan lang rodin iswasam Israel te pathian thil ti theina chu pek ani le theina turin pathian tharau chuan zo swa tong trai na chu atinunga shwai tu ro puya tan chuan rin thu mai ani lo zo swa chuan thutiam adunga pathian chuan Israel te melma zong zong chu atitlom don ti asia a nima sila zo swa chuan Israel sipai te chakna a hne na chu a in ngat tur ang main mishing ti thei zong zong chu atifeka pathian tran puina po chu thanem ngai takin a awa hlodlin na thuruk chu mishingin a be sham sham na le pathian thil ti theina thodun na hi ani hlodlin na changthin te chu engkim ti thea ban chak rin chan tu te chu an ni nia gibeon chunga ding ro ti a tha a aizalon drama hian omreng ro ti tu chu darkar tam tak Gilgal ria hmuna bokhopa tongtrai chu ani trong trai mi chu mithil ti thei an ni amen he thil mak tak mai thleng hian thil siam zong zong te chu siam tu thu thu in an om ti atilang setana chuan chu thil chu mishing te hne na chang chuan thu ru klat atum thrin he thil ti mak atang hian siam tu aya thil siam da chung nung zok chuan haw a hlo ani meile realte vursur le chumte athu zom thin thipui te u ti in pathian chuan adu phot chuan melma te te boral turin thil siam te po amang thin ringlo mi amor mi ti chuan pathian thil ra man chu dal tumin an beya pathian chu aron inrola Israel melma te chunga chuan wana changin lunglian pui pui aron tlak tira hun to pa po hian indonora thak tak athleng dona chumi huna po chuan Jehovah chuan aral thuam bo mahongta athin urna sham shaiti chu ala chuak ta vorda khol na huna ilut to in real da khol na huna po ilut to emni boy hun atan te le indo le inbe ni ta na ka khek chu ani thupon jak tu chuan top na huna shem na rap thak tak lo thleng tur chu ti hiana soya lal thut pha ata akin ta ti in oring tak alo chuaka real yan tak talent tluk la ya rit cheu wana changin mishing te chunga atla a ti in